Oliver in chu hei lo lama kan kal le a lo thlo tur kan langa boxi bu to hun hnai to boka chuan kan fate vacation mangin an lo honga mai an bai an ei cha ka vai nia kan siam don ani vai mim te an tua mai te an chama the boka a the ti lo ani lo trot moi I a phul an cham chi lo a phul vai nia kan mai an bai tur atui don te me nia ina ka han tur chuan apa in rap te asiama hei thing te kan hak ve thlip to a kamai an bai na tui tur po so bor to mai tuai terek te an la a then chu mau a then chu tuai terek poni to lo tuai terek ai nan upato mau angin hnan nei to ni kho thlir kwal te ang fang ma po an lo lian ve to em ve an lo pa tan to ni khu vai mim kumin hian vai mim hi panganga ei tu a om le tlat mai a an than turang poin an thang thei lo nin ka ria khu ta among mi khu mai mun ania ka zoom phak lo deuh hei bathar tur ania ani lo nam thak tur ania la siam zo lo deuh hleka ni sa lem lo anuam khop mai va ina kan lo fe na chu avoi khat na tan mai an bai kan siam bok don ani lawa kan fe a ting tang nen mai an bai tur hi kan siam to ngem vai nia fian ka ken thei ni la hei te an mau mangin fian min siam sa kan hi hian mai an kan chok anga a man thei ve thau hi te a se kwang ti te deuh hleka nem trep ti don roof